China tanina kum ni chuang hantang chanchinin kan chunzom le dona tuna hian talbuai mienge mozat anla om ti hriatani hengmi te hian engthil nge an paltlanga pui theina kong anzon mu theinan te ramdanga na thoka kalzel turte tan hriat trul tak ania wanga ron ho te hian an chanchin hi min hrilan ni China hantang ron ho kan biak po tamber hian rilrulama harsat na antok na sa hlea nikuma ron ho to pakhat phei chu tun thlengin arilru ala chiang tak tak theilowa anrilrulama harsat na kan siam belang ti hlauna wangin tuntrum chu comment kan khar tari maye ramdanga na thok turakal kan biak po te hi an tho thei to ka lo thazok beiseya hankalte anitlang puya an tho ang hi mizorama thokta se thlakhata atamlama cheng sing khatvel an hlo thei don lain China chuan cheng sing thumvel an hlo pha a an na thona te chuan an omna le anei le in sen sote an tum sak bok thina chuwanga ris hanla chu ne rampon na tho chungchanga hian ngai da nei nang lo khop mai India President Hlui APJ Abdul Kalam Khan India ram house sakna pakhat chu human resource ania na thok thei turin in cherria mila ramdanga na thok se ramdang house sakna chu India rama anron lalu theyang ti kha angai dan ani thrina India rama lekhathiam state Kerala chuan hei hi ankalpui chi abok khoirama poni se India mi chan chuwa ngai anom chuan Kerala state mi hi antel nge thrina hripuya lena na aom tak lova khan ramdanga om Kerala mi le sa ron ho chu nuai som an chuang hialani nurse te anjir chuaka ramdanga nurse na thok turin anlut mai thrina mani rama na in chu vutai chuan athazokin an hriate po ani mai theye Mizoram atanga ramdanga na thok turakal te ro chu trongmoi lo nilo sela in hlo fatur le na hniam zoka kan ngai te thok turalut anitlang puya an kaldana hian dan lo iti mai te ang passport le working permit nei lovin an lut ta thrina hei hi awareness nei angai na lai chu ni dan lova lu konga hian mihringa sumdon na po atam pha hle boka agent 10 na antok tara na mu mai lo thei lo awanga ramdanga no chizorna a lu ta te po soitur an lo om to thrina andu thanna remchanga lo manga mihringa sumdona kalpui du tok hi anom renga hewang hian rampona na thok tur chuan document felfai thlapakal chu afu bera ramdang mi anga lu emo document a fel lo emo chuan India sarkar tan malak a harsa thin ti hi helam boi pui tu te soi thin dan ani mihringa sumdona chungchanga hian Mizorama case tamjok chu soi chua lovin om thrina atuar tu te hian aza thlake anti wangani ramdanga na tho chungchanga mithren khat ngai dana tang hian atuar tu ten soi chua ya ngoi an chu zok hi thilmak ani lem love chuti mek lain heng an thil to na tang hian film khur tura injir na tur awma hewang hian tuntruma hian lompui terwala ron ho ve bok nuna chanchin kan tar lang le don ani achung te chuan a tholo poin anei khop chu anla thok chuak te me maya ma se chung kotan thranem angai emema nu le pa chom theilo ni chu tloma ala a na tho tur dapin China hian akaltani a thiante jinga China kaldan chin chang in ti hredeu pakhatoma kalturin engma ngai lo han chawa na han tho topani mai atia chutiang chuan mi pathum anin zuiluta an chung te chuan kallo turin du hle ma se an chanchin chu phone kal tlangin an ron thril rengang tin an tiam ve thungani
China a an han lu chu an tu mangin engma akal talo ti thei turani na thona tur chu an thlena tanga reilo te hnuwa an hmu ve maya an thona chu octopus pekna tele thildang siam chuana hmuna te ania an thona company te hian lo an pe thadu ta reng lo maya achung te soile danin voi khat chu hlo la ve thei ani ome Mizorama ron thon atuma ma se achung te chuan in tluang box si lowa in lama mo zo kang ron thon du lo mai ro antia hlo an hmu that hlei theilo wang hian an na thona hmun chu an son kwal deuh chen angai ta ni trum khat chu hlo an pek that du lo wang hian Chinese ho nen an in ti buaya nuna chuan company a kan ho tu tele an thu rual pui te chuan min ron hual tuau to a thilova kan chua karing lo hial ma se poina sa zo ka thlen hmain police ten min ron thel theya kan him thei hra mani ati nan tho kwalna hian an zalen lo hlea thren khata chuan an phone te lak sakin an tlan chua lo na turin an hreng bet thrina hlo an pe thale du chuang boxi lowa an kalchan ber an tho hlo chu mu tur om boxi lo wangin an tan mun khata om reng theiro chu ani lem lo nuna hian kar khata voi khatal chu achung te hna achin thrilin a in report zia thina trum khat chu kar khata ya re are tatlat mai achung te chuan avare rei ve mole tin biak po antuma WhatsApp le Facebook kal tlang te in biak an tum thrin ma se abiak thei tlat lo maya ma chuan kan in phone reng kar khat po hi chin se lo in kan om ngai lo ta chuan chin se lo kar khat kan om kha oi enga tinge o boi te hi mi van ron phone lo ekatia kan call thina ma sengin engma kha la thei hok si lo mo achung te chuan achin riat lova a om chu an ngai tua kher mai an biak po theilo chan hi an hral wang alo nia chumi hnuwa chuan thu nei tu te kuta lutin document an nei si lova tanin lama an khung ta dai alo ne an thral ma hian nunate hi guangdonga nan thok thina an thona ten hluan pek that du lo wangin sangdonga in sonan tuma an driver chuan ram hnuaya om thinglak na lam company hna alo hral dai mai alo nia he hmuna hian anomani chuan na an tho lui tir don tina nia hlon nei don nge don lo ti phei chu an chiangam lo driverin an hral na hmun an thlen rual hian an thom hno le an phone te an lak sak nga la achung te hna engma a hril thei talo alo nia ma se na an tho tir hmain atu ka an tlan chuak zui ta ne thom hno le phone ba ka poisa an nei mu mal to boxi lowa an tan chuan mundanga insona na thok le turin ti ngai na om to lowa India rama ronkir le tur phei chuan angai na om to lo hrim tranpui tu an mamo to an tlan chuana tanga khonhnai bera Chinese mi pakhat hna an tlulu ta top maya chupa chuan police te ako sakta a nuna hi akhwa sika wangin an vai hian hrian ka yem tian endikin ninga chung vel damdoina anda phota police te ron kal le in an ron manzui le ta a rilho ngai ten kol na le phalna nei lova na thok tura lut te an thren na hmuna anda lut vele ta ne company a kan om tamo kondong a kan oma sandong kal kan tuma driver chu kan biamo chumi kan bia kha enge a thei akal thei kha tiamo chumi kan kal chumin lo sai kan thom no le kan phone be ka thia min lak sak han ve mo khami atu ka kan tan chu kai mani na thok du lo kan tan chu kha khoi venge po ba se chung lo ka da ko pa ka tai ngan du ta ta chun tron pui ngan dil to ba khami kham police min kau sakamo then police den ngan ti khan ka in bia enge virus kan kai lo ha hospital ami entira ta chun kan khosik do ha virus kai m khamin ti
chu ni hospital chu min da min nga vel an police anon kala min man chu ni han me he hmuna hian ama chau mizowa oma pindan zim tak mai mi pakom na tura Vietnam atanga phalna neilova lut tenen mi som pathum an khunga atot ba ka in kai ruaina khir tak mai an nei awangin a hreom hle jingda rukle minute somli panga vela an thowa cho anei hnuwa pindana chuan thut top mai tur ania bang henga thut phal ani lowa mut thluk phal ani heklo chu dan zom lo te chuan hremna an tur thina pui khat chu min sem chu min khai cái này tiền mình khai min trọ bốc à sleeper min bốc à chundar som panhi le chan vevela mut hun an siama zanria anei hnuwa anom le chor chora zandar soma an mule top thina chu an hun mandan tlang pui ane han ta na hian chole tuite chu an pevea an mamo tamjok toothpaste le dang te chu tang te hian an leitheya nuna hian tanina sumken lu anei lawa hewang hian Chinese omve hote mandu to lo abang noi chu an mangve thrina chutiang chuan an mamo chu an dap khom thrina ne tanina hian Chinese strong vekin anin betrina nuna chuan hreom ka ti ber chu kom tur om lo kha ni atia he hmuna hian falami nen an lutlanga mase pindan khata anom lo thunga biak turom mielova nileng le zan khua hun man chu akho har thlak du hle tin soyene trong cái tiếng sẽ ông chú cái đầm lâu phân anh ấy một vel anh mà hắn thì cái tiếng thiếm xí lâu thì anh cảm mút đó ba khá vắng khá mình xem mà mình bố bố cái mò tiếng cái sẽ ông mà chập về cái này là trong thiếm hoa cái xem mà anh mà xây thiếm xí lâu heti lai hian in lama achung te chuan achin an theboxi lawa an mangang ema anu chuan achang chuan athi ni tura te kan ngai thina ma se thi tura chuan kanda phal boxi lawa engtik lai po ril ru ha kanoma wang khan tun thleng hian karil ru te hi ala ngongin ka hria tina soya ko ran ho ten min trong trai puin kan thil ton lo hria ten min fui boka min trong trai puina sa ema pathian chu kanin nga na om chun ania kan thil tor hriom takara ama a kanin ngat ram kha thlamuan na ta na thil tangkai takalo ni tin soi e ma po hin tasiat na te hi kholo pha vek ka tia lom mo ril ruwa eng lai po in na thin lunga khanin na eng tin ye omang ti ngai to na hlir khani nei ta thin thi yang ge dam hian kan in hule ngem ti kha ril ruwa khana lian dera dama kan in hu the na to ra tong tra ya dil ba khati the tha kan nei chuang lo ta achung te hian athi nge dam ti po hrelowa hunenge mo chen anom hnuwa achin an hriat na chu CID te tangin ania an fapa ni yem ti ron zotin China an man tian ron thrila achung te chuan aladamani ti hriat chu athoven thla khuai nin an soyene nuna hi an tan tirna hian kum khatle thlasom vel awma Chinese strong chau an manawangin athiam ve man nuala khosak phungpo awl samta deu ome choti rualin achua hun tur hriatani boxi lo nen beidon chang chu anga hlea kumsom le thlasomom hnuwa hian mundang aya nuam zoka ansona Myanmar a mizo om an man chu aron lut vele boka mase he hmuna hian thali vel bak om man lo nikhat chu vengtu te chuan ich huak don an ron tia le kha anti fel sak nuwa thlona trum huna an ruaya midang rualin India ram chu an ron pan pui ta ne achung te hian achua theina tur hian thei to pan chuwa malak zui da ne ro chu an van viau thungo me CID ya
ti thei omem ti te zot kwalin district commissioner hena a document le details dangte an theluta Lok Sabha MP Pusilal Rosanga malakna khan atang ve ni ti hriain a chhuwa theina turin buai puyania aron chuak ti hi achhung te chuan an threlok lowa Delhiya Mizoram House an thlen hnuwa chau achhung te chu bepop thein India ram aron thlen to thu aron soi tamaya kumhni chuang fe achin hrelowa lowom to achhung te tan chuan chu aya thulo momle ngai nom jok chu a om chuang bik lowang nuna chuan tluang takin midang pathum rualin Mizoram aron thlenga achhung te chuan Mizoram aron thlen theina tura ama lo buai pui tu te hnena hian lom thu an soi tak meu mewane lom thu sei na tur tak kan ne an lo thlenga an lo thlen Delhi an han lu ta chon chu phone sathiam in phone chung te min han biak tir hlom ta ni mo akhulaya thok te ho an fela chuan pusia mate a thok tu pusia mate puma ate khatiang ang ho fel zia te an chunga hianin alom thu sei sen lo kan ba hian ni ring an thei ang to kin an ngai tu a tilaya ke ni ril ru tur mi ron sia thiam puin mo an phak to kin a tul anga ma an la an hon na tur po khani se fly te po ke nin lo ban tlang se ti kha kan du a khatiang ang tur khanin nge an zai ke ma ni chung ho zai ngai zel khanin tlang kha chu sang don ani ti kha alo siat le boxia ma se ke nin kong la ka ron ria po kha kan phal to lo ani eng po ni sengin an ron tlang theina tur ani chuanin khatiang ang khanin kan du top kha kan tiam bo ang khan ron tlang chho topin kan in da puma ate ma min lak sak na te pusia ma te ma min lak sak na te chuan Mizoram House thok ho zong te an fel zia le an that zia an lo mangai zia te mo ti chuan pusi lal ro sanga chunga hian kan lom em boka ma thei ang to kin min lo lak sak chu mizaran ya an lo hon thei na chan po hi achunga kan lom tak kum meu ani China hanlu jinga hian talbuai anom nual maya hengmi te hian pui anlama mo le don ninalang chuti lain talbuai anoma in pui ton dan tur anmamo hleti kan video ti chua to te trangin alang theibok Kerala lam kan soya chan chua an ngai chuan India sarkarin thlona te atir top mai thrin ani kha ramdanga na thok tur chuan document felfai na thole veiwa phalna nei thlapa kaltluk aom lowane